Vanduai thlak takin Pu Sangkima kum 45 Farkawn khua chu tun hnaia khawchhak lam mi, Burma mi kan tih mai, Myanmar lam mi, mi pathumina an sawisak rawnna kal zelah a hliam a natna tuar lovin tukin zing khan a boral a. He mi chungchanga thu chiang zawk hre tur hian tun tumah hian Farkawn Joint yma Finance Secretary ni lai kum thara Joint yma President ni tur Pu Ze Lalngaizuala kan be dawn a. Vawiin hi ni 24 December 2024 Christmas urlawk ni a ni a, hetiang anga vanduaina a thleng hi pawi kan ti tak meuh meuh a. Kan channel chuan vanduaina tawk te thinlung takin kan tawrhpui tih kan han sawi hmasa duh a. Mizo Kristian te hunpui ber Christmas hun boruak kan tawh mek laia hetiang ang thil a thleng hi pawi kan ti tak meuh meuh a ni. Ka pu chi bai le. Umm ka pu chi bai le. Kha kan lo hriat danin Pu Sangkima inkhawpa kha sawisak niin an sawisakna kal zelah khan a boral ni tein kan lo hria a. Tin thu kan dawn dan chuan a sawisatute pawh kha ral tan niin kan lo hria a. Khalaiah khan kan thu dawn te a dik em tih leh Pu Sangkima te kha, Pu Sangkima te kha enge an chhungkaw dinhmun tlangpui ang chi te khawngaihin min hrilh thei em kan han ti a. Umm hrilh thei e. Hei Pu Sangkima hi amah hi kum 45 a ni a. Tin Electric Department ah hian Master role in a thawk a. Tunah hian nupui fanau nei khawsa a ni a. A nupui leh fanu pahnih a kalsan a. An chhungkua hi amah hi a nei bel ber a ni a. Fanu pahnih a nei a, tunah hian an tleirawl ve dawn tawh a. An innghahna ber a ni a, keini pawhin pawi kan ti khawp mai a. Tichuan, raltlan kut tuar ni lovin Sangkima sawisatute hi Falam khawbul tlau hmun khua an ni a. A sawisatu hi pakhat chu a hming hi Chewa a ni a, a thianpa hming hi ka hre lo a, mi pathum an ni a. Tichuan an sawisak lai hi hun hi October ni 30 zan kha a ni a. Tichuan pakhata hi Aizawlah ka zin dawn e tiin Vaphai khua raltlan a thiannu naute inah a thleng a, a riak a. Chu chu hetiang ang thil kan tawn avang hian Vaphai VDP te kan va phone a, an nin hma min lo lak sak a. Tichuan keimahni ngei kalin pakhat Vaphai raltlan in a riak Halkha chhak Bungzung khua ni a inchhal pa kan va man ta a. Tichuan ani hi police ah kan hlan nghal a. Dungtlang police in an lo la a, Champhai lamah an thawn a, Zelah te pawh an dah niin kan hria a. Hemi chungchangah hian thu dik lo thang thei a ni a. Raltlan ni loin Falam khawbul tlau hmun khua leh Bungzung khua an ni e. Pathum an nen mahni. Chu chu ka pu pakhat kha tunah man a ni ta a. Midang pahnih a te kha chu man ngaihna awm lovin khi lamah Myanmar lamah an awm tihna a ni em? Aw ni e, an sawisak ve leh khan a naktukah khan an tlan nghal a, anmahni khaw lamah. Tichuan tunah hian keimahni hian join yma pawhin sil chhuin kan khawral maiah hian CNF, Victoria Camp, CNA an tih hi a awm a. Chu chu an hruaitute, an hotute hmuhin heng thil titute hi min man sak a, min hmuh chhuah sak ngei turin kan zu ngen a. Anni pawhin kan ngenna te VC VC sil leh yma sil an han hmuh khan zahawm an ti a, anni pawhin tunah hian hma an la ve mek niin kan hria a. Amaherawhchu sawisatute hi tlau hmun khua an ni a, Falam bul, CNA camp area, CNA ram chin a lo nih loh avangin an tan hmalak pawh a har ve a. Hei hi chu kan hmanhmawh thei lo anga muang changin kan rawn chhui anga man chhuah hrim hrim kan lo tum dawn nia tiin anni hian thu min hnutchhiah bawk a. CNA hruaitute chungah pawh kan lawm khawp mai. Umm. Kha kha ka pu an mahni kha an hming te in sawi mai thei em? Nge in hre chiang chiah bik lo? Amah hi i pakhat chu cheu a ni tih ka hria a. Umm. A thianpa hming hi ka hre lo a, tuna an mana hi chu kan mana zel a awm hi chu a hming ka sawi mai thei lo. Aw ni e, a rei deuh hlek tawh ang a tiraw? Tichuan ka pu khalaiah khan Pu Sangkima kha Engtiangin nge October ni 30 zana sawisak tih kha a ni a, engtiangin nge inhriat a, an sawisak dan chiah leh enkawl chhoh a nih dana kha leh vawiin ni thlenga in boruak tawna kha khawngaihin min han hrilh chhunzawm thei em? Umm, thei e. Ih, an sawisak zan hian kalkawngah Vaphai leh Chawngtui inrina bulah kawng thlangah a lo ding a lo thu a. Chawngtui zpm Unit President in a lo hmu a. Tichuan a ni hawng khan a hmu a, e, khatiang anga mihring lo awm kha chu an ding dat a, puih ka ngai e tiin a lo au a, ani pawh bike atanga chhukin Sangkima hi an buaipui nghal a, tichuan a hliam te an en a, a thim bawk si a, phone light in an bih chiang a, e farkawn a nih thu te a hria a, tichuan an in a awmpui atanga minute nga velah farkawn motor a lo hawng a, chumi te chu lo phar dingin hei hi puih ngai a ni a, a hliam hian a ang reng sia, chuvangin a phur phei mai teh u tiin Farkawn motor kha a lo bia a, an nin an rawn phur a, damdawiin ah an rawn dah a, chu chu keini khuain kan lo hre ta a, damdawiin ah te kan han kal a. Tichuan, a lu lam kha a chian loh avangin damdawi in lamin Farkawn PHC atangin an han ri far a Champhaiah. Champhaiah zan thum an han riak a, Champhai lamin Aizawlah an ri far a ZMC-ah. Tichuan, ZMC-ah an awm a, ni hnih bawr vel niin ka hria. Tichuan, a thluakah hian thi a tling a ni an ti a. Umm, thalai kha maw ka pu, ka lo pawt chat lawk che. Umm, enge an sawi sak chhan amah kha biak theih lohin a awm nge, chinchang engtiangin nge a sawi, engvanga sawi sa nge insual intibuai nge an nih a, a misual thil tih liau liau kan han tih ang chi, mi nunrawng thil tih ang chi a sawi sa ve tawp ang chi kha nge. Umm, ni e khalaia kha amah kan han zawt a, engtin mah ka in ka ti lo a, pathum an nia, e bike an ti ding a, min khawih nghal tawp mai ni a tia, e chu chu an sawi sak dan chu a ni mai. Khalaiah khan amah kha Pu Sangkima kha hetia han en maiin enge ni a hliam tawrh dana kha chu a lu ah chuan thli a tling a lo ni ta a. Thisen chhuak hmuh hreh awm ang chi eng emaw kha a awm em? Chutiangin a awm em em lo a, a ka ah thi a chhuak a. Tichuan a hmel hi a duk vek a, a hmai vel hi. A mit pahnih hian a meng hlei thei lo a. A lu hi a beng ding lam chungah hian a tukhum bulah hian a chat bawk a, a bun a kha. Tichuan a khabe hi a pem bawk a, a chal vel hi an khawihna duk leh bawk vung lianin a awm vek bawk a. Chu chu hetia han en mai a, kan hmuh theih a, a hliam tawrh chu a ni. An khawih nasa hle mai maw khawih chu chu a lu lam kha an khawih deuh bik te pawh ang e a tiraw. Aw. A nih tak chu. Awle khalaia kha kan lo pawt chat che a, han chhunzawm leh ta la. Aw. Tichuan ZMC ah. E kan doctor ten theih tawp chuin min han enkawl sak a. A lu te chu an han zai a. Amaherawhchu a fuh chiah lo nge ni. ICU ah khan a awm reng a an dah a. Tichuan ICU atang khan an han check tha leh a doctor ten. An han zai nawn leh a. A kan zai fuh chuan kan inhria an tia a lu hi. Amaherawhchu enge ne an lo sawi sak na hi a na viau a nih kan ring a, a lu lamah hian. A chu chu niminah khan ICU atangin a ha in la chhuak a, uatah niin ka hria. E a hliam tuar loin tukin zing dar ruk leh chan ve khan min boral san ta ringawt mai ni. Umm. Tichuan ka pu, tunah khan ruang a lo thleng tawh em? La thleng rih lo deuh. Umm. Zanin lumen pui a ni anga naktuk dar 12 nge engtik a? Aw, naktuk zingah hian kan invui ang. A chhan chu Christmas. Christmas boruak te a lo ni bawk si a. Aw. A nih chu. Engpawh ni sela, a rilru nat thlak hle mai a, khatiang anga ni e, chhan pawh hriat mumal lo a misual kut thlakna avanga inkhawpa chhungkaw chhungkaw inhahna ber mai an boral a ni a. Thinlung takin lusun chhungte pawh kan tawrhpui tak meuh meuh a, nupui fanau te an lainatawm kan ti tak meuh meuh a. Tin, urlawk zan a nia, mitinin Mizo Kristian te phei chuan inti ila, hmun danga Kristian te pawh an nih tho rualin kan hunpui pawimawh ber maiah YMA nula tlangval te pawh mithi lumen in han ngai a ni a, khawtlang te thinlung takin a pawi kan tihpui tak meuh meuh cheu a. Tichuan report felfai tha tak maiin kha inbuai chung chungin min han pe a, khalaiah khan kan han sawi takah khan sawi hmaih emaw a nih loh pawhin han sawi leh duh hrim hrim te i nei em? Aw, nei e. Heti lai zawnah hian khawtlang mipuite kan rilru a na khawp mai a. Tin, YMA ang zawng pawhin hetiang thil hi thleng tawh lo se kan duh khawp mai a. Burma ho ina kan lo tuam hlawm ve e kan tia, Burma mi leh sa pawh ral tlanin YMA phei chuan theih tawp chhuahin kan lo enkawl a. E khawtinah keini khua hi ral tlan pawh hi Mizoramah hian a khawmil tawkah chuan a ngah ber te zing ami kan nih kan inring a. Chutih lai kara keinina hmangaih leh duat taka kan lo enkawl laia anni misual sual hrim hrim duh avanga hetiang anga kan khawmi leh sa kan YMA member pui kut an rawn thlak hi chhan awm lo an rawn thlak hi na kan ti a. Tunah pawh hian kan rilru a buai khawp mai a, kan lawm lo khawp mai a, na kan ti kan tuar tak zet a hetiang hi. Kan khawtlangah heng hi chu engtikah mah thleng tawh lo se kan duh a, helai zawna hi. Anmahni pawh fimkhur hle che tih hi kan duh a ni. Hetiang chungchangah hian mipui kan lawm lo, NGO hrang hrang pawh kan lawm lo a. Hetianga chhungkaw pa ber ei bel pawi sawi lo, amah hrim hrima hi mi nun nem, mi pawi sawi ngai lo a nia. Tihian hna hi a thawk mawlh mawlh a, an department ah hian a duty a ngaih leh a duty a chutiang anga khawsa chu a ni a. Khawtlangah engmah buaina siam ngai lo, thenawm khawvengah pawh a mi tawng tam lo, fian a biak leh mi a chhang ve mai a. Chutiang ang mi chunga hetiang anga nung rawng taka kut an han thlak duh a an tih hi chu na kan ti khawp mai. A ni khawp mai ni e. Helaia ka pu ina an sawi ang khan Mizoramah raltlan tam tak kan unaute an awm a, keinin lainat takin thinlung takin kan lo chhawm dawl a. Chutih lai kara anni dinhmun thlenga sawi tawh ang khan ti derthawng lek lek thei ang a ni a, khi lam atanga rawn kal tena helaia harsatna thihna hial thleng a. Rawva tak maia an han che duh a kha a pawi kan ti khawp mai a, keini pawhin an demawm kan ti tak meuh meuh a, hetiang hi thleng tawh lo sela tun hnuah tih kha kan channel pawhin kan duhthusam a ni a, he kan channel lo ngaithlatu a Zoram pawn lam a bik takin Myanmar lama kan unaute pawhin helam kawngah hian inzirtirna nasa zawkin an neih zel te pawh a thain kan hria a, chulaia chu kan han sawi ri ve lawk duh a ni. Tichuan ka pu Farkawn kha in engzat vel nge in nih a, mihring engzat vel nge tunah khawsa mek che u? Farkawn hi In 746 kumina YMA ina kan inchhiar dan a nia. A mihring chiah hi ka chiang chiah lo a, sang li leh tih kan awm a, sang nga hi chu kan pha lo deuh. A ni chu thingtlang khaw nuam tawk tak mai, Mizoram khaw lar tak mai in ni a, engpawh ni sela tunah khan kha in sawi ri zauh a, ral tlan pawh a khaw milpuiah chuan ngah pawl tak in ni thu te kha kan han hria a, engzat bawr vel nge awm han tih a kha ral tlan bik a kha sawi a rem em? Ral tlan a hi a mihring zat chiah hi ka lo record chiah lo keimah bik a hian. Amaherawh chu in luah leh khawsa nen chuan in zahnih vel chuan ni ang tunah hian. A nih tak chu an thahnem hle mai. Engpawh ni se la infakawm kan ti a, kan unaute ni e ramri ful mai a awm in ni a, khatiang kawng hrang hrangah khan harsatna a thleng turah pawh theihtawpin chhuah thin tih te pawh kan hria a, lawmawm kan ti a, a tawp nana kan sawi duh leh a chu thinlung takin kan channel pawhin vanduaina tawk chhungte kan tawrhpui tak meuh meuh a, Pathianin awmpui se kan duh a, khawtlang pawhina in chhawm dawl zel te pawh ngaiin kan han ring a, chung kawngah te pawh chuan ah duhsakna kan han hlan che u a, khawtlang in tlawm ngaihna zanin lamah te ah in hah dawn hle tih te pawh kan hria a, hun chep tak karah Report felfai tha tak maiin mipui hriat turin min han pe a, kan lawm lutuk e aw. Aw, kan lawm e. Vantawng Official Channel thlirtu leh ngaithlatu zawng zawng te Christmas hlim taka hmang turin duhsakna sang ber kan hlan cheu a, hetih laia vanduaina, lungngai, lusun thawm hriat tur a awm hi rilru leh thinlung takin pawi kan ti tak meuh meuh a ni. Kan channel thlirtu zawng zawng te duhsakna chibai kan buk nawn leh chauh a, min ngaihhlut sakna avangin kan channel pawhin hma kan sawn chho zel a, Vantawng Official Channel hi subscribe, like, comments leh share te min lo tihsak hram hram zel turin inkhawngaihna kan ngen nawn leh che u a ni e.